hma kunin i tawngtai ang u. Lalpa, khawina leh zahngaihna khat kan Pathian, kan dilna te min ngaihthlak sak a, kan tan a tha tura kawng min kawh hmuh a, a taka kan dilna min hmuh tir zel tu. Zanah pawh hian i khawngaihna leh i zahngaihna avangin i inkhawmna hun duhawm tak te kan nei leh thei ta a. Kan ABC inkhawmpui vawiinah ro kan rel a. Hlim leh lawm taka rorelna te kan zawh hnuin hetiang hian zan lamah i hma a rawn pungkhawm lehin nangmah nena inpawl a, i fak hla sa a, i thu te ngaithla turin hun tha tak min pe leh ta. Kan lawm hle lawm thu kan rawn sawi e. Zanah hian Lalpa ka inkhawmna hi mihring lama inhmuhkhawmna ni satliah lova I hma pungkhawm kan nih zia hria a, i thu leh hla ah te nangmah nena inpawlna thar nei a, he inkhawm hi kawng khat tala keimahnia thlarau lama hlawkna leh dinhmun thar min petu a lo nih theih nan min tanpui la, kan inkhawm boruak zawng zawng min neihsak la, kan rilru leh kan ngaihtuahna i lamah min hip la, I ropuina min hmansak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Vawiinah khan ABC rorelna tluang takin kan nei a, kan hun ruat angin kan thil tih tur, agenda kan ngaihtuah tur hrang hrang te ngaihtuah zo theiin hun kan hmang a, Pathian min hruaina kan chang hle a, kan ABC Chairman thar Rev. L. Vanlalsanga'n rorel inkhawm tha takin min kaihruai a. Rorel palai ten kan ngaihtuahna hrang hrang te kan hmang tlang a ni. ABC ah hian rorel apiangin Chairman elect kum thar ami tur te kan thlang thin a. Tun tumah pawh hian Chairman elect thanna kan nei a, Rev. Doctor Pial Lianzuala, City Church, mi chu Chairman elect atan thlan a ni. Kan ABC rorel te hi naktuk zan lamah tlangpui Kohhran mipui hriat tur te kan puang zar ang a. Inkhawm banah hian kan minute te tlema han chul mam deuh ngai te awm avangin ABC puipa zawng zawng te Chawkedar quarter ah inhmuhkhawm ni se thingpui kan inzawh hunah tiang khan hun kan hmang dawn nia. Kan ABC inkhawmpuiah hian Pathian ram tana thawhlawm kan lakkhawm te hi tangkai takin kan hmang thin a. Tun tumah pawh hian BCM Bethlehem Biakin sak tanpui nan kan inkhawm thawhlawm te hi kan khawn leh dawn a ni a. Kohhran mipui lo kal zawng zawng ten rilru takin Pathian biakin kan sa a ni tih thinlung pu a thawhlawm te kan thawh pawimawh a, kan thawh dan thin pangngai ai tam deuh kan thawh thei nih phei chuan a lawmawm hle ang. Zanin a kan inkhawm min kaihruaitu hi Rev. L. Lalsawmliana, Luangmual bialtu Pastor a ni a, kumin March thla ah khan Luangmual bial rawn vawng a ni. Hei zaipawl panga kan nei dawn a, Immanuel Kohhran Zaipawl, Zotlang Kohhran Zaipawl, Zonuam Kohhran Zaipawl, Mission Vengthlang Bial leh Republic Vengthlang Bial Zaipawl te an ni ang a. Thuhriltu hi Upa F. Lalthuamluaia, Republic Vengthlang a ni ang. Thupui hi then hrang hrangin then a ni a, Zenah hian then hnihna, Thlarau Thianghlim a harhna tih thupui Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Pathian kan fak leh kan chawimawi nan Kristian hlabu number 64 na Lalpa chu fakin ka chawimawi ang min tlantu a nih avangin. Pathian hnenah kan thawhlawm te hlanin i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaih min enkawl thin tu zaninah hian thil pek zawng zawng a thil pek hlu ber i Fapa Isua Krista min pek avangin a tharin lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa kan Pathian vawiinah hun tha tak min pe a, ABC rorel palai ten rorelna dawhkan te kan kil zawh hnuin zaninah hian nangmah biakna hun tha tak mai, hun zalen tak, boruak nuam tak min pek avain lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian, zaninah hian lo helaia nangmah fak leh chawimawi tura lo kal khawm ten keimahni remchan ang tawkin i ram zau nan BCM Bethlehem Veng biakinn sakna tur kan rawn lak khawm te hi nangin min lo pawm sak la, tangkai taka hman a nih theih nan leh BCM Bethlehem Vengah biakinn tha tak kan neih thuai theih nan nangin mal min sawm sak ang che. Chung chu Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Kan Pathian thuah chuan Chakna ni lovin, thil tih theihna ni hek lovin, ka thlarau zawkin le tia kan thupui kan hria zanah pawh kan thupui hi Thlarau Thianghlima harhna tih kha a ni. Immanuel Kohhran Zaipawl leh Zotlang Kohhran Zaipawl Pathian fakna hla inbuatsaih hlan turin i lo sawm mang u. Kan thupui Thlarau Thianghlim tih a ni a, hmun khat atangin Pathian thu kan chhiar leh riang a, bung sawm chang 23, Kan beisei thurin hi a nghen lohna turin i pawm tlat ang u, thutiamtu chu a rinawm si a. Thlarau Thianghlim pek tiam kha kan ni a, tiamtu kha rinawm em em mai chu avangin Thlarau Thianghlim hi ringtute hianin kan dawng a, kan chang a. Tam tak hian chuan Thlarau Thianghlim ma harhna pawh ngai lem lo hi kan awmin ka ria. Mizoram Kristian te hi a thlarau tel leh tel lo, thlarau in a tih harh leh harh loh lampang pawh i ngaihsak lo a, mahni harh harh a harh ve ringawt pawh i kan awmin ka hria. I a eng rau ber nge kan chan a, engin nge min tih harh tih pawh ngaihtuah lem lo a, khatiang ang mihring te kha ringtuah hian a awm ve theih thin a. Zanah hian Thlarau Thianghlim a harhna tiha kan thupui tur a ni a, a harhna chi hrang hrang a awm a ni. Chutah chuan Thlarau Thianghlim a harhna kha kan thupui tur kha a ni. A thu kan ngaihthlak te, a fakna hla kan ngaihthlak te Lalpan malsawm rawh se. Hla pakhatin kan sa leh anga hei zaipawl kan program ah khan zaipawl pakhat an la awm a, kha kha chu thu chahpuangtu in tul tih hunah a ko ve anga. Zanina Pathian chibai buk tura rawnkhawm zawng zawng te leh thuchah ngaithlatu te tho leh Lal Isua hmingin chibai ka buk cheu a ni. Aizawl West ABC a lo din tir atang khan hei kan hotute hnung zuiin a chang chuan palai ang te a Auditor ang te, Committee member ah te tiang khan rawngbawlna peng hrang hrang chelin kan hotute hnung ka lo zui ve thin a. Amaherawh chu inkhawmpui meuhah thusawitu ah ka la ding ang tih hi ka lo suangtuah chhin ngai miah lo va, Sanina hetiang hun ka rawn hmang hi a mak ka ti a. Hei ka ding lam leh vei lamah hian kei aia ding zawk awm tam tak kan awmin ka hria a. Kan hotute min duhsakna te leh Pathian min Pathian min duhsakna te vangin zaninah hian thinlung takin lawmthu ka sawi a ni. Hei kan ABC hi kan hriat theuh angin Mizoram Baptist Kohhran hnuaia ABC 14 zingah hian a changtlung ber te zinga mi kan ni hialin ka ring a. BCM President lo ni tawh eng emaw zat kan nei a, GS, AGS tih te, ES a lo awm tawh tih te, kan Minister pension tawh te leh la thawk mek tamna ber pawl a niin ka hria a. Tin chutih lai chuan BCM ina kan Pathian thu zirna sang ber kan neih na hmun te a lo ni bawk nen Zainah hian keini upa ah pawh tawnhriat nei lo pawl layman tan chuan a huphurh awm duh khawp mai a. Kan ABC hotute hian mi han chapchar hi an duh deuh mawni ka ti rum rum a. Mahse hei kan ABC ah hian kalphung tha ve angreng tak kan neih chu Speaker bik kan neih loh tum chuan kan upa te zinga mi hian vawikhat tal hun hi hmang ve thin se tih hi kalphung ang deuhin kan lo nei a. Tichuan hei zaninah hian chu hun chu ka chungah a lo tla ve ta a, i rawngbâwl atân hian mi fel chauh te thlang lo va, mi sual te pawh Lalpa min thlang hi a va ropui em ka ti a, zainah hian ṭawngṭaina nen thuchah te min lo ngaihthlak sak a, Pathian pawl ho turin ka sâwm cheu a ni. Pathian thu ka chhiar anga hmun hniah chumi hnuah chuan kan bial zaipawl te, Republic Vengthlang bial zaipawl te hla rawn nei turin kan sawm anga chumi hnuah chuan tawngtaina te kan hman zawhah thuchah kan ngaithla dawn a ni. Pathian thu chhiar tur pawh tam hlein ka hria zaninah hian. Marawh chu hmun hniah chauh an chhiar ang a, kan Pathian thuchhiar tur hi thuthlung hlui lamah khan Psalm number 85 na chang khat atanga chang ruk kan chhiar ang a, chumi hnuah chuan tirhkoh te thil tih ah khan bung hnih chang khat atanga chang li kan ngaithla dawn bawk a ni. Psalm Number 85 na chang khat atanga chang ruk kan chhiar hmasa anga tirhkoh te thil tih kan chhiar chhunzawm leh dawn a ni. Pathian thu lo ngaithla ang. Lalpa, i ram chungah hian i lawm a, Jakob ho salan awm chu i hruai kir leh ta a. I mite khawlohna i ngaidam a, an sualna zawng zawng i khuh zo ta a. I thinrimna zawng zawng chu i la bo va, i thinurna nasa tak chu i hawisan ta a. Aw mi chhandamtu Pathian, min hawi kir tir la. Ka chunga i thinurna chu ti bang ang che. Kan chunga i thinur kumkhua dawn em mile? I thinur chu chhuan zawng zawng thlengin i lantir zel dawn em mi? Nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lo mi? Nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lo mi? Tirhkohte thil tih bung hnih chang khat atanga chang li zo khan. Tin, Pentecost ni a lo thlenin an zain hmun khatah an awmkhawm ta vek a, tin thawk leh khatan van a tari Thlipui tliangin a lo thleng ta phut a, tin chu chuan an thutna in chu a ti khat ta vek a, tin leite ama insem darin mei angin an hnenah a lo inlar ta a, tin an chungah a chuang theuh a, an zaiin Thlarau Thianghlimin an khat ta vek a, Thlarauvin a tawngtir ang zelin tawng dangin an tawng ta a. Tunah hian zai a rawngbawlna nei turin Republic Vengthlang Bial Zaipawl lo sawm. kan ngaihthlak tak te leh a thu thianghlim kan ngaihthlak tak te kha Lalpan kan za tan malminsawm sak rawh se. Amen. Hei zan in ah hian kan bial zaipawl te nena rawngbawlna kan rawn nei ho thei hlauh mai te hi a lawmawm hle in ka hria a. Republic Vengthlang bial hi March thla khan March ni 14 khan hawn a ni a. Kan bial kan han hawn tirin bial zai pawl neih theih te hi kan huphurh em em mai a. Republic bial nen khan a infinin kal chho zel rih ila zai pawl hi chu ABC khawmpui thleng hi chuan kal chho phawt mai la tih te Kan hotuten an han rel a, amaherawh chu khati ngawt kha chu ni thei bik si lo a, bial hrang kan nih chuan thei ang angin ṭan la ila i tih teh ang kan han ti a, tichuan kan han inṭhen lui, kan han inpawt ṭhen ta chawt chawt a, nizan lamah te Republic bial zai pawl zai ngaihnawm tak te kan ngaithla a, zaninah vengthlang lam Tiang khan kan han hmu leh a, lawmawm hle in ka hria a. Tin chu bakah chuan zaninah hian kan ABC hotute hnenah lawmthu han sawi lehna tur awmin ka hria a. BCM Bethlehem pualin kan thawh lawm te, ABC kan neih chhunga kan thawh lawm te pek ni sela tih a ni a. Hei Bethlehem kohhranah khian Member an tam lo ve khawp mai a, 290 emaw vel an ni a, Biakin nakina member an len zel hun tur te nena hisapin leh a Pathianin a hruai zelna beiseiin lian tha takin concrete in a hmun pawh ualau tha takah Bethlehem field chhakah khian an sa a, tichuan Anmahni kohhran atang chuan theih tawpin tan la a, chuti chung chuan an tan a hupurawm ve em em a. Chutih laiin kan ABC in tianga kan biakin sak tanpuina tur kawng an hawng te hi kan lawm em em a, a kohhran ang te, a bial ang te pawhin lawmthu kan han sawi ni ta sela. Thahnem ngai taka thawhlawm te pe tur pawhin kan han insawm nghal ni sela, naktukah chuan Bethlehem veng nga biakin sa turin ka hna tlang dawn a ni, tiin a nikhat hlawh faman chu kan hria a, hemi zat tal kha a inkhawm apiangin thawh theuh pawh tum ta ila, tichuan Bethlehem biakin kan sakpui a ni mai dawn a. Thahnem ngai taka pe turin kan insawm a ni. Lehkha kha thuhma kan neih leh zawk a ni e. Kan inkhawmna te hlanin i tawngtai ang u. Lalpa, duh tak kan Pathian min hmangaihtu, kan ABC te i hnenah kan hlan a. Nangin tluang takin harsatna awm lovin min hruai thleng a. Nizan lamah te kan program hmang tan theiin min kai hruai a, vawiin lamah te rorelin kan program angin dangin min kai hruai zel hi lawmthu kan hrilh che a ni. Amaherawh chu Lalpa zaninah hian i thlarau thianghlimin kan hnenah thusawi dui nei ang tih kan ring a, chakna ni lovin thil tih theihna ni hek lovin i thlarau zawk a Lalpa Thu rawn sawi turin kan ngen che a, I thlarau thianghlim chu harh na ni tih zaninah hian kan ngaithla ho dawn a, kan thuchah ngaihthlak turte nungin kan hnenah rawn puang chhuak la, kan inkhawmna bul atanga tawp thlenga min hruai turin kan Lalpa Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Kan hriat tawh ang khan hei zan inah hian thupui then hnihna, Thlarau Thianghlim a harhna tih kan sawi dawn a. Nizanah khan a inkhawm te chuan kan hreng ka ring a, Thlarau Thianghlim leh hnathawh tih kan ngaithla tawh a. Thlarau Thianghlim hnathawh chu harhna thlen hi ni tih te pawh kha kan ngaithla deuh thuak thuak tawh nghe nghe a. Tichuan naktuk zanah hian Thlarau a khat nun. tih kan zir leh dawn a. Kan thupui hi a inhnaih ang reng hlein ka hria a, chuvangin zanina kan sawi tur Thlarau Thianghlima harhna tih pawh hi Thlarau Thianghlim hnathawh ringtua lo lang chhuak a tih pawhin kan sawi thei awm e. Heti zawng hian an sawi ta ila, kan thurin, BCM thurinah khan number sawmna ah chuan thiam chantirna tih chungchang kan hmu a. Krista ringtu apiangte chu Pathianin an sualte ngaidamin thiam min chantir a, chu chu justification tiin kan sawi thin a ni. Tichuan, chu thiam changte nunah chuan an nun kal zelah Pathian hnathawh a lo lang thin a, Thlarau Thianghlim hnathawh a lo lang thin a, chu chu kan thurin number sawmpahnihnaah khan tih thianghlimna, sanctification, tiin an sawi a. Tichuan zanina kan sawi tur harh thar lehna kan tih pawh hi tih thianghlimna ina a ken tel a ni tiin han sawi hmasa ta phawt ila. Tichuan enge ni harhna awmzia chu tawitein han sawi hmasa leh ta ila. Harh awmzia chu hei zaninah kan thu thap mai a, Kan harh vek a ni ti rawh u. Muthlu te kan lo awm a nih chuan le kan muthlu a ni mai a. Kan vaiin harh awmzia chu muhil lo tihna a ni. Taksa leh rilru lam muhil lo hi harh vang kan ti a. Tin, taksa lam hi harh mah sela, rilru lam harh chhuah si loh chuan thlarau lama muhil a nih thei a ni. Bible-ah hian chutiang dinhmun chu tam tak kan hmu a. Mathaia bung 13 chang 14-ah khan a sawi chu, Benga hria, a ngaihna erawh chu hre lo, an bengin an hre na a, kha thil sawi kha ngaihna an hre lo. Tin, a hmuh pawh an hmu ve kuau a, a hriat erawh chu an hre lo. Tin, Jeremia bunga chang 21-ah te pawh khan a sawi a, tin Psalm 135-na chang 60-na te pawh khan kan hmu a, mit neia hmu thei si lo khatiang kha a ni, ka te neia tawng thei si lo. Amaherawh chu zanina kan sawi tur harhna chuan hetiang mi thlarau lama muhil Nun chawlawl te Pathian lama hawi kir tir tur hian Pathian lama kai harh turin harhna hian thlen tir a tum a ni. Harhna kan tih hrim hrim hi revival, revival a sap tawng chuan kan ti a, a sap tawng dang a kha chu sawi lo mai la, revival tih hian kan sawi ber a. Tih harhna tihna te ni mai a Mizo tawng chuan, tin, tih harh a awm tih te pawhin sawi la a chiang awm e. Tih harh a awm an tih khan thlarau a harhna kan han tih chuan mahni thu a harh chhuak ni lovin Pathian thlarau thianghlimina a tih harh te hi thlarau a harh kan tih chu a lo ni. Tichuan, enge ni thlarau thianghlim a harhna chu ni ta ang? Nunna nei ve tawh si, mahse chau thi lek lek tih nun thar lehna hi harhna chu ni a. Tin, thil awm dan a pangai sa bak ka hetia kal ve dem dem chu aia chak leh zual tura va nawr maw? Va nam va va chhem chutiang te chu harhna hi a ni bawk a. Tin, chumi a zarah chuan nunna la nei ngai lo nung tura kaihthawhna te harh tharna hian a keng tel bawk a ni. Rev. Doctor Lalsawma chuanin a Mizoramah hian harhna tih tehkhin thu tha tak pakhat a awm a, a ti alawm. Hei, tunah thlasik a lo inṭan a, ṭhal a lo ni a, khuan lo lum chho em em mai, ṭhal va ek char kan han tih ang, ṭhal khawlum ina hnim te a ramhnuai an an hmet tak tak mai chu hnim te tak te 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 phei chu a thi a, a ro a, chutiang chuan a awm a, thing te pawh hi a hnah te kha lo vuai deuh sel sul thin a ni. Amaherawh chu hetah May thla chawhnu lamah te Mizoramah chuan ṭo thlipui leh ruahpui an rawn thleng a, chu chuan hnah thi leh ro te an rawn chhem thla ur ur mai a. Tichuan, thing leh hnim chau tawh zawng zawng te kha an rawn kai tho thin a, kha ṭo thli, ṭo ruah rawn thleng khan thlai chi leia mu mai mai te kha ṭiak turin tui a rawn pe thin a ni. Chu mai a ni lova, lui tui kang chat tawh te pawh tui hna a rawn siam leh thin a. Revival kan han tih harh thar lehna pawh hian khatiang khan Kohhran hi a lo nuai thin a lo ni. The New International Dictionary of Christian Church an tih hian a sawi fiang reng khawpin ka hria a, hetiang hian a sawi a, Harhna chu Kohhran mite zingah Thlarau Thianghlim hnathawh vanga Thlarau nun rawn rawn than harh tharna hi a ni a, Chu chuan sakhaw mi nihna a ti thuk a, Kohhran hnapui chanchin tha hrilh leh nun thianghlimna a uar tir a, hmasawnna leh mite laka thatna te, khawtlang siam thatna lam ngaihtuahna te a thlen thin a ni, tiin The New International Dictionary of Christian Church tih chuan a rawn sawi a ni. Nichina kan Psalm chhiar takah khan Israel hotena Pathian an kohna hla kan hmu a, Nangmah chuan i mite an him an hlim theih nan min ti harh leh dawn lo mi tiin Pathian an ko a. He Psalm hi a Pu Zawnga te ho chuan an chiang a, chumi hun lai ziak a ni tih vel hi an chhui thin a. Babulon sala an tang an lo kir leh hlima ziak a ni an ti a. Babulon sala an tan lai, Israel fate sala an tan lai kha BC 586 atanga 538 inkar vel kha a ni. Chumi lai chuan a Israel hote kha an chau rau ve khawp mai a. Psalm 37 na te chuan kan hmu a, Zion an ngaihtuah ringawt pawhin an tap a, Lalpa hla min sak sak rawh u tia sala mantuten hla sa tura an ngen lai pawh khan engtin nge mi ramah te chuan Lalpa hla kan sak thei ang an ti a ni. Psalm 70, 27 na kan en chuan, Ka tah khan Lalpan a hruai kir leh chungchanga kan hmu a, an hlimin an lawm em em a, Lalpan thil ropui takte min tihsak a, kan lawm hle a ni, Psalm 27 na chang thumna chuan an ti a ni. Helai thu kan han chhiar Psalm 85 na pawh hian chang khat atanga chang ruk kan en chuan Lalpa chu a ram chungah a lawm a, Jakob ho sala an tang chu a hruai kir leh ta a. Pathian chuan sala an tang chu hruai kir leh ta ngei a, chu chu he Psalm-ah hian a rawn ziak a ni. Amaherawh chu a hnuaiah hian eng a ti nge? Nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lo mi la tih cheu mai le. Zawlnei Hagaia chuan Hagaia bung khat changah chuan kan hmu a, Saltang rawn chhuak ho te chu in kawng te chu chhut ngun rawh u tiin a zilh hau a. Tam tak an ching a tlem te an seng si a, engvang nge? Nangni in chung thuah neia in chen lai hian Lalpa in sakna chang in hre lo a, Lalpa in chu la ram der a ni, a ti a ni. Zawlnei Haggai a hata Israel fate a au ang hian he Psalm number 85 na ziaktu pawh hian Pathianin a mite an saltarna atangin hruai kir ngei mahsela. Lalpa an pawh dan te, Lalpa a an hlimna te kha a la ful lo em em mai a. Chuvang chuan, nangmah chuan i mite an hlim theih nan min ti harh leh dawn lo mi tiin a au a ni. He sermon ka inbuatsaih lai hian Zawlnei Sai lehkhabu te ah ka chhiar nasa khawp mai a. Israel te tana Messiah pek a nih tur thu te kha Zawlnei Isai hian a puang nasa em em mai a, bung sarih chang 14 ah te, bung kua chang khat atanga chang sarih te, bung 11 ah te Lal Isua lo pian tur thu Israel te tan chuan an hnam chhantu tur an Messiah lo pian hun tura kha a puang lawk a ni. Chu Messiah chu Thlarau Thianghlima thuam a ni ang a, a hnathawh dan tur te lam khan Zawlnei Isaia khan a lo puang lawk a. Isai bung 42 chang thumah te kan en chuan, Luangsawp a ti tliak fithla lovang a, lakhu pawh a ti mit lovang tia a awmzia han sawi chhuah pawh chak awm khawp mai a, mahse sawi hman lovah in ngai ang. Mahsela, Israel ten an beisei loh ang deuhin Messia chu mihring angin tlawm takin a lo piang ta si a. Israel te khan an duh lova an hnawl a, Kraws-ah an kheng bet a ni. Isaia vek khan a lo sawi lawk a, bung 63 chang sawmah chuan, Nimahsela an hel a, Thlarau Thianghlim chu an ti vui a, anmahni a, anmahni dotu a awm turin tih lam letin Thlarau Thianghlim chu awm ta hial a ni tiin a sawi a ni. Mahse Lal Isua chu a miten duh lo mahsela Pathian rel tlat leh hriat lawk angin thihna te chelhhlen rual lovin Pathianin a kai tho a ni. Petera sermon atang pawh khan kha kha kan hmu thei awm e. Chu chuan Israel te leh keini Gentile te tan pawh khawvela Lal Isua ringtu apiang te tan chhandamna kawng a lo hawng ta a ni. A va ropui em ti rawh u zaninah hian. Lal Isua kha Thlarau Thianghlimin nasa takin a thuam a, Chanchin tha Luka ziak kan en chuan kan hmu nual mai ti rawh u. Luka bung li chang 14 ah te, bung 10 chang 21 leh 22 ah te pawh khan kan hmu a. A zirtir a hnena awm thin te pawh khan kha Pentecost hma pawh khan thlarau chu an dawng thin, an dawng tawh ngei a ni. Lal Isuan a zirtir te hnenah khan, Nangnin a ni chu in hria e, In hnenah a awm reng si a, Johana bung 14 chang 17 ah khan a ti a ni. Mahse khatih lai khan Thlarau Thianghlim chu zawlnei tiran hrilh lawk angin a lo la thlen loh avangin a zirtir te pawh khan a tak takin thil tih theihna a thuam khan la ni lo a ni. Chanchin tha Johana ziak bung 13 atanga tia han chhiar 60 thlenga han chhiar chhoh te pawh khan Lal Isuan a thih tur thu te an sawi a, Pa hnena kal tur thu te, thlamuantu Thlarau Thianghlim a rawn tirh tur thu te an sawi te pawh khan an hrethiam lo em em a, an thlarau kha tih harin a awm lo a, tih varin a awm lo a, an hrethiam thei lo a ni. Thlamuan mawlh mawlh kha an la ngai a ni. Nimahsela Pentecost ni-ah khan Lal Isuan a sawi angin, Tin Pa ka dil ang a, ani chuan thlamuan tu dang a pe ang che u, chatuan a inhnen a awm turin, chu chu thlarau dik tak a ni, Lal Isuan a tih ang khan, Thlarau Thianghlim chu chatuan a kan hnen a awm turin Pentecost ni-ah khan a lo thleng ta a ni. Nichinah khan kan chhiar a, kan sawi nawn tawh lo vang. Zawlnei Joela chuan, Joela bung hnih chang 28 ah khan hetiang hian kan hmu a, Chumi hunah chuan heti hi lo ni ang a, mi zawng zawng chungah ka thlarau ka lei ang a, tichuan in fapa te, in fanu ten ka thu an hrilh ang, a ti ang khan. Thlarau Thianghlim chuan thil tih theihna in. A zirtir kha tilaia lo awm khawm ho te kha a rawn thuam ta a ni. Thuthlung hlui hunah pawh khan Thlarau Thianghlim hian a a thawk thin a, tu tu te emaw hnenah chuan tu tu te emaw an ti teh ngawt ila. Mosia chanchin kan chhiar chuan khang te kha kan hmu a, tin Lal Saula pawh Thlarau Thianghlimin a an thuam chan chuan Thil ti thein a awm a ni tih te kan hmu a, Davida te pawh a ni, Eliza te, Elisa te pawh a ni. Kuminah khan Senior B in a kan zirah chuan a Gideona thlarau in a thuam a, Nang mi chak huaisen tia Pathian thlarau in a thuam a, a mi te chhanchhuah dan te pawh kha kan hmu a, Samsona pawh thlarau in a thuam te kha kan hmu. Mahse, A, kan zirlai bu ziaktu pawh khan senior B-ah khan a ti a, Sam, Samson-a kha Thlarau Thianghlimin a chhuahsan tih reng kha a lo hre lo hi a mak a ni tia ka ti ang deuh khanin a ti loh tur Pathianin a tih a sam kha a lo me vang khan Thlarau Thianghlim khan a chhuahsan a ni. Amaherawh chu Pentecost nia Thlarau Thianghlim Tiharhtu lo thleng erawh hi chuan englai pawhin a mite a chen chilh a, a mite thil tih theihna pein a tung ding a, harh thar lehna a thlen thin a ni. Pentecost nia harhna changtute khan a tul hun apiangah harh tharna an chang chho ta zel a, Thlarau Thianghlimin an khat thin a ni. Tirhkohte thil tih bung sarih chang 55 ah te, bung 10 chang 44 ah te, bung 13 chang 52 te kan en chuan Lal Isua ah Peterana thu an an hrilh a, Gentile te tan pawh chanchin tha Lal Isua ringtu apiang te tan Chhandamna tur a lo ni tih an puan chhuah te khan Gentile ho ringtu te zingah te khan Thlarau Thianghlim kha a lo thleng ta zel mai a tih harin an awm ta zel mai a ni. Awle, a nih leh engvangin nge Thlarau Thianghlim a harhna hi a lo thlen thin tih hi tawi te tein lo sawi leh dawn ta ila. Nichinah khan harhna awmzia kan sawi tawh a, Thlarau Thianghlim harhna hi harhna chu tih nun thar leh na ni tih angin han sawi ta ila. Nichinah khan harhna awmzia kan sawi tawh ah khan nung tawh hnu chau leh tawh te a tinung thar leh turin Harhna hi lo thleng thin a ni kan ti a. Keimahnia thlarau awm hi a chang chuan a lo ngui a, a lo chau a. Inkhawm peih fu thin pawh kha kan lo peih ta vak lo va. Upa leh rawngbawltu te pawh bial tlawh taima fu thin kha fur khua lo ni a, kan lo taima ta lo telh telh a. Chutiang chuan tuai thar leh kha kan ngai thin a ni. Tirhkoh Paula chuan Timothe hnenah khan, Thil pek nangmah awm chu chhe malh turin ka hriatpui che ni, a ti a. Timothea thawnkhatna bungli chang 14 ah leh thawnhnihna bungkhat chang rukah khan kan hmu a. Thil pek nangmah awm kha Thlarau Thianghlim i kawl sa kha chhe malh zel turin ka hriatpui che ni, Tirhkoh Paula hian a tia. Chhe malh helai an tih tak mai hi a Greek tawng han hawh ve ta ila, anazopureu an tia. Chu chuan chu chu awmzia chu chakna tawp pe chhuak tura chhem alh tihna a ni. Ka naupan lai chuan pumah chem te hi kan chher tir thin a, pumah hian ka kal zauh zauh thin a, kan vengah chuan pum a awm a, meihle kung pahnih hi ti hian pulpit ang vel hian an dawh sang ve a, meihle pahnih te hian an tung chho a, mau tlawn hmawrah hian ar hmul hi an ti buk a. Tikhan an zu hawlh khanin a thaw em em mai a, thaw lo chhuahna tur zawnah khan meiling, meihawl khan dah thin a ni. Tin, han zap a, thaw hiau hiau mai a. Kha khan nasa takin khalaia meiling awm tawh te, a pa tina khuh tawh te pawh kha chhem leng a, a ti vam a ti chak thin a ni. Chutiang chuan Tirhkoh Paula hian Timothe hnenah pawh hian thil pek nangmah awm kha chhemalh turin ka hriatpui che ni a ti a. Harh thar lehna pawh hian chutiang chuan Kan mihring nun theuhah hian, kan thlarau nun tia kan chan theuhah hian kan theihna tawp, kan talent tawp anga che chhuak thei turin harhna hian mi chhemalh zel a tum a ni. A dawt lehah chuan harhna hi dawnsa baka nasa zawka thuamtharna a ni. Dawnsa baka nasa leh zuala thuam tharna a ni. Thlarau Thianghlim a harhna hi ringtu awmkhawm thahnem ngai taka tawngtai a kotute atangin a lo intan chhuak fo thin a ni. Chu chu harhna chungchang kan han chhui hian kan hmu a, tirhkohte thiltihah pawh an zaiin hmun khatah an awmkhawm vek a, Chutih lai chuan Thlarau Thianghlim kha lo thleng a ni tih kha kan hmu a. Tichuan hei hian ringtuin a dawnsa bak aia nasa zawka thuam tharna leh tihchakna Thlarau Thianghlim khan harhna a rawn thlen thin a ni. Mizorama harhna lo thlen hmasak ber kha sangkhat zakua paruk a ni a. Chutih lai chuan Kristian awm zawng zawng kha hmar lamah hian Sap te, Vai te, Khasi te, Mizo te chhiar vekin sawmkua vel an ni a. Mizoram chhim lamah sawn Rev. Doctor K. Thanzauna sawi dan chuan Kristian kha 314 vel an awm tawh a. Hei, vawiinah khan lehkhabu ka lei a sawlaiah sawn Jubilee Bible Sikul Serkawn chanchin khami phek tawp berah khan Mizorama Kristian awm zata kha a rawn tarlang bawk a. Sangka zakua pali ah chuan chhim lamah 259 tia an thawhlawm zat nen lam hi rawn ziak nghe nghe a ni. Tichuan, khatih lai khan Kristian an tlem em em a, an chak lo va. Kha tih naka lai khan Kristian lo te khan an nek chep nasa em em mai a, lal te khan an khua tang te pawh hnawh chhuah te pawh khan nei ni. Tichuan, thlarau an ngai a, Bei nge sei run dung tiin a kha siram a harhna pur chaw turin an intir ve ta ngawt mai a. Kan hria ni khang chanchin te kha ti rawh u. Tichuan an mitirh ten lo hawng a, Chaltlang Bethel bula an tawngtai chuan namen lovin harhna a lo thleng ta a. Hei hian ringtu te chu a tlem te ni mahse chakna thar a rawn pe leh ta a. Kar lovah ringtu tam tak belhchhain an lo awm ta a ni. Tin, khatih laia an lal tena an tih duh dahna, tih duh dah han tih em em chu a ni lo mai thei a, an khua awm te kha an phal lo a ni. Mahse, ringtu te khan huaisenna an nei a, chutih lai pawh chuan Lal Isua chu phatsan lovin ringtu nghet takin an ni zel a ni. A pathumnaah chuan ringlote rintir turin Thlarau Thianghlim hian harhna a miteah hian a rawn thlen thin a ni. Thlarau Thianghlim a harhna hian ringtu nun ngui leh chaute a tihhar thar leh rualin A tira changtute leh tam takin a tipung thin a ni. Nichinah khan Mizorama Kristian zat kha kan sawi a, hei helai lehkhabuina an sawiah chuan 1920 ah chuan a tira kha 400 vel an vai a belhkhawm pawh khan an nia. Khami kha 1920 ah chuan 400 790 an lo nia. 1925 ah chuan 8965 hemi lehkhabu pawh hian a ti a. Mite hnenah harhna lo thlen hian chanchin tha hrilh duhna thinlung pu turin a mite thlarau chuan a rawn ti harh a. Kha mite nun atang khan a ring lo te pawhin Lal Isua rin ve hian lo chak thin a ni. Wales ram harhna an sawi thin a, 1904 ah khan a lo thleng a. Khatih lai khan an kohhran hruaitute chauh lai tak a ni an ti a. Amaherawh chu harhna in an rawn nuai ta a, zel tang tur reng an inhmu zo ta lo va. Thla hnih chhungin ring thar ringawt pawh kha Wales ramah kha harhna khan 7000 an awm a, thla nga chhung khan 85,000 an awm hman a ni. Chutiang chuan harhna hian mi dangte ah a kangkai thin a ni. A dawt leh ah chuan harhna hi a dawnsawn thiam a har tih hi han sawi ve leh ta zawk ila. Harhna hi thlarau thianghlim hnathawh vanga lo awm ni ngei mah sela, a ze lo lan chhuah dan tam tak te hi a mihring hle mai a, tumah in thlarau hlang a kan chan si lo avang hian harhna duh viau kohhran leh mipui te pawh hian in lungrual tlanna neih hi a harsa em em a ni. Thlarau ze hrang hrang hetia an lo lan tak ai chuan kohhran hi a buai nuai mai a. Hriatthiam hi harsa em em mai a. Kan upa te, kan rawngbawltu te pawh kan peih bak aia nasa a pen a lo ngai a, harhna hi kan zo lo fo thin a ni. Chutih hunah chuan nasa taka Pathian kan ko va, a hruai dan tur chungchangah pawh hian Lalpa kan rawn hi a tha em emin ka hria a ni. Tunah hian kel kang harhna kan sawi lar khawp mai a, 2013 atanga rawn intan chhovin hei kuminah phei chuan a kan chhim nasa hle mai a, nizanah pawh khan Vanghmun lam unaute pawh helaiah an awm kha an han chhim haw. Harhna ze hrang hrang a tam em em mai a ni. Heng zawng zawngah hian An ni kelkang an sawi kual ta zawk ila, he kelkang harhna lo chhuakah hian hei kan thenawm Presbyterian Kohhran te chuan an han zir chiang a, keini pawh hian hetia tawng pawng uitui lian thlir ngawt lo hianin a zir tur deuha hi i intir teng u a tih kha AANDC Working Committee chuan a ngaihtuah a. Kan hnung lawkah khan AICS a Ministerial Training te han tir a, tichuan an han zir chiang a. Heng harhna ze hrang hrang lo thleng Kohhranin an dawnsawn dan an ziak chu ngaihnawm em em in ka hria a. An upa leh an rawngbawltute pawhin khang dawngsawng thiam thei tura Pathian hnen atanga an lo zir nasat dan te, an lo inpek dan te han ngaihtuah chuan an hnen atang hian zir tur tam tak a awm a ni. Le harhna hi kan awm dan pangai aia nasa zawka che tura min duh thin avang hian Tam tak hian kan peih thin lo a ni. Nang i pe angem? Rev. Doctor HS Luaia chuan a ti a. General Secretary ka nih hlim khan hlimna ka tia lo thlen chhoh lai zel a kha a nia. Hlim sang tih te, taksa chetna han tih te hi ka pawm lo em em a. Tichuan Serkawn biak inah ka ka tawngtai ta a, a ti. Lalpa, heng taksa chetna tih te, hlimsang, thiangzau, heng chetna hrang hrang te hi ka pawm lo kei chuan. Amaherawh chu i Thlarau Thianghlim hnathawh a nih tak zet chuan mi lo chantir ve la, ka buaipui puiin kan buaipui ve nge ka ti a, a ti. A pastor tawngtaina awm hle in ka hria a, a upa tawngtaina awm hle in ka hria a. Keini pawh hian heng harhna lo thlen te pawh hian eng angin nge kan enkawl anga kan dawnsawn ang tih hian Lalpa kan dil hi a ngai em em a ni. Tin, phurna ze mak tak tak tel ve thin te hi tam takin kan duh vak lo va, harhna kan dawnsawn duh tawk pawh hi a inchen lo va, kan pawm tlan theih tawk chiah hian harhna zia hi lo lang chhuak thin ni sela chuan kan lungrual deuh mai thei ni. Mahse, chu chu a theih si lo a ni. Tin a dang lehah chuan harhna hian china kan sawi tak ang khan thlarau thawh chin hriat a har a, thlarau chin leh mihring chin hi thliar thiam a har em em mai a, theih pawh hi a theih tak tak lo va, thlarau hming chha lamin a tih tlat chuan a han zawmpui loh theih lohna chin te pawh kha a lo awm thin a. A harsa fo thin a ni. Pawh ni se Lalpa kan rawn fo thin kha a ngai a ni. Tin, harhna lo thlen hian tam takin Lalpana min hruai tumna zawk kha thlarau harhna ina min hruai tumna lam zawk hi thlir lovin a zia rang lam tuipui zawk hi kan tam em em a ni. Kan zia zawng zawng te hi Krista thuawihna hawia mi khalh khawm hi harhna chuan a tum a. Mahse, min khalh luh tumna goal hi hre chang lo hian a zema ka kal ral hi awl em em a ni. Heng i a dik tak chuanin kei chu han insawi tlang ta ila, lam ngai zen zen lo ka ni a. Rev. Lalchungnunga hian min tia kan biala awm lai khan a Pu Thuama chu hetia a kut saipir a tih kauh kauh tawh hi chuan tam tak lam tuala an bu lawp lawp ang hi chu phak tawh a ni min tia khatiang kha ka ni a, hei a a ze hrang hrang ang te pawh hi hriatthiam hma hi ka ti fo thin a ni. Mahse zawlnei Ezekiel-a lehkhabu te zawlnei Lalpana an hrual dan te han ngaihtuah hi chuanin Ezekiel-a te pawh kha a hmul mek tur ten a ti a, chang chuanin saruaka awm tur ten a ti a, Jerusalem hual lem te kha chang tur te khan a ti a, khatiang zemak tak tak te pawh khan lo chet tir ve a ni. Pawh ni se khang zawng zawngah khan Lalpan mi hruai luh duh tumna hi a nei thin a ni. Khalai portion-ah khan harhna dawnsawn a harsatna em em leh pakhatah chuan kal sual an tam em em hi a ni a. Mizoramah hian sangkhat zakua parukah harhna hmasa ber a lo thleng a, tichuan sangkhat zakua sawmpathumah a lo thleng leh a, sangkhat zakua sawmpakua a lo thleng leh a, khang harhna tum khatna, tum hnihna, tum thumna tia kan han sawi deuh nalh nalh ah te kha chuan a thu lo thleng a pawh kha mite thlarau ina Piangthar tura va nawrna ang chi te, Lal Isua Kraws chungchang te, tin, Lal Isua lo kal leh na tur leh nakina chatuan rorelna tur chungchang te khang harhna khan an rawn keng chho va. Khami hnulam Sangha Zakua 30 hnulam pang harhna kha chu a tum lina tia han sawi hleih theih tawh loh khawp hian harhna hian Mizoram hi Min nuai a, Kohhran hi harhna hian tiang khan a chen chil a, a bing a chang pawh hi veng hrang hrangah, Kohhran hrang hrangah, khaw hrang hrangah hian kan awm a ni. Amaherawhchu 1930 hnu chho ah te kha chuan kal sual hi kan tam ta em em mai a. Kha Thlarau Thianghlimin a min khalh luh a tumna lam zawn kha thlir tawh lovin keimahni awn uatin maw Pathian thu te kha kan ngaihdan dan khan kan lo let ve tawh a. Ro lo rel chatuan lalram lo ro lo rel mai ta pawl te ka tiang kha kan tam em em a ni. Mahni WhatsApp ah Mizorama Kohhran zat tih hi an rawn tarlang a, sawm tunah hian 77 vel an ni a. Khang hun laia missionary na phun Kohhran dik taka kha chu chhiar nghauh nghauh theih tlem te chauh kha a ni a. Khang a hnu lama rawn awm zawng zawng Kohhran te kha ka tawng an huat thu suah. Thlarau Thianghlim harhna Mizoram in a kan chan a ni lo lama kan her kawipui tak vang te a ni thin a ni. Awle, kan sawi rei ta viau mai a, tawp berah chuan an ti tawh mai ange. Pathian duhzawng harhna a nih leh engtin nge niang? Harhna chungchang kan sawi ta a, Pathian duhzawng harhna hi enge ni ta ang? Kan ramah hian Thlarau Thianghlim harhna avangin Kohhran a nung a, a hlim a, a chak thin a ni tih kan sawi rual hian harhna hian Thlarau sual hnathawh leh kalkawina tam tak a thlen a ni tih pawh kan sawi ta a. Eng hi nge Pathian duhzawng a harhna chu ni ta ang? Tawi te te chauhin sawi tawh mai la, pakhatnaah chuan Lal Isua chawimawi tura Thlarau Thianghlima harh turin Thlarau Thianghlim hian min duh a ni. A enga kim maiah hian Lal Isua chawimawi hi Thlarau Thianghlim hian a duh a ni. Lal Isua'n Thlarau Thianghlim a rawn tirh tur a sawi khan, Ani chuan kei mi chawi mawi ang, a ti. Chanchin Tha Johana ziak bung 16 chang 14 kha keu ta ila kan hmu a ni. Pentecost ni a lo thlen a harh nan han chan pawh khan Peterana a sermon lai ril ber a sermon lai mu chu Lal Isua a ni. Chutichuan Isua chu in Isua inkhen bih a ngei kha Pathianin lal leh chhandamtu ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawlh rawh se tiin Israel hote pawh kha in lo hnawl Messia kha he Isua hi a ni tiin Petera hian a sermon zawng zawng maiah hian an sawi chho ta a ni. A dawt lehah chuan Pathian duhzawnga harhna chu chanchin tha hril tura harhna hi a ni. Thlarau Thianghlim hian nun chau thi lek lek tawhte a kai harh mai ni lovin midangte entawn tur leh mite hnena chanchin tha hril turin Kha Thlarau Thianghlim changtute kha min tir a ni. Chutiang tur chuan Thlarau Thianghlim hian mi harh tir a tum a ni. Hetia Kohhrana hlima lawma lam mai hi a tawk lo vang. Thlarau Thianghlim hian a chanchin tha hril turin mi harh tir hi a duh a ni. Nimahsela Thlarau Thianghlim chu inchungah a lo thlen hunah Thil tih theihna in la nei ang. Tichuan Jerusalem khuaah te, Judai leh Samari ram khaw tinah te, kawlkil thleng pawhin ka thu hretu te in ni ang. Tirhkohte thil tih bung khat chang riatah khan kan hmu a ni. Rev. Doctor PL Lianzuala kan ABC a kan Chairman elect chuan 1987 kuma Senior B zir tur A tirhkohte thil tih hrilhfiahna a ziakah khanin a chanchin tha hrilh pawimawhna lam ki atanga tirhkohte thil tih a sawina chuan tirhkohte thil tih bung khatna hi a introduction angin lo ngai ta ila. Bung hnih atang chuan tirhkoh tena a khatih laia kohhran tiak tir tena Jerusalem khua ah te, Judai leh Samari ram khawtinah te kawlkil thleng pawh a Lal Isua chanchin an hrilhna chanchin a ni tiin tirhkoh te thil tih bu hi a comment a ni. Lal Isua khan chanchin tha hril turin thu min pe a, kan hnenah thlarau a awm zel a tiam bawk a. Thlarau Thianghlim a harhna hian mite hnena chanchin tha hril turin min ti a ni. Kan rama harhna te hian mite veina te, mite hnena chanchin tha hrilh duhna harhna khatiang kha a lo thleng thin. A lawmawm khawp mai ti rawh u. Ka la hriat reng chu 1918 ah MTKP khawmpui lungsenah kan nei a, khami tum ang em em a taksa chetna hmang te thlarau hnathawh lo lang nasa kha kei chuan ka la hmu tam lo khawp mai a. Thenin ti hian an ti a, lum vet vet mai a, then an bek a, an zi awr awr mai a. Kan thalai sang tam tak Lal Isua tan an inpe a, rawngbâwl turin an inpe a ni. Thlarau hian Lal Isua chanchin tha hril tura mi tih harh a tum a ni. A pathumna chuan inpumkhatna leh Pathian pawl tura harhna. Pentecost hnua ringtute khawsak dan kha kan en chuan zirtirin, inpawlin, chhangphelin, tawngtaiin thahnem ngai takin an awm khawm a, engkim an inṭawm a, rilru hmun khata awmin thahnem ngai takin Pathian an be ho thin tih kan hmu a. Ringtute hi pumkhat kan nih theih nan Lal Isua pawh khan min dil sak a ni. Johana bung 17 chang 11 ah khan kan hmu a ni. Harhna lo thlen a, thlarau hlimna lo thlen a, a thenkhat inti bing a, inkawp bik, inngaina bik awm tur hian Pathian thlarau in mi harh tir a tum lo va. Ringtute kan khawsak hova zalen taka thlarau a lo chen theihna turin Thlarau Thianghlim hian mi tihharh a tum a ni. Pathian Thlarau Thianghlim zarah chuan Pathian chu Pa atan kan ko ngam ta a, Rom bung riat kha han chhiar ila ngaihnawm khawp mai a. Chakna pawh chu chuan min neih tir thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hriat loh lai pawhin rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin a ni. A dawt leh ah chuan thianghlimna leh inpumpek tura harhna, Pathian duhzawnga harhna chuan thianghlimna leh inpumpekna kawngah ringtute a hruai thin a ni. Thlarau chuan chhia leh tha hriatna tinungin kan chhia leh tha hriatna tinungin a ti hriam a, chu chuan sual min huat tir thin a, sual min hmuh chian tir a, a tha apiang duhna min pe thin a ni. Rom bungriatah khan khang ho kha kan hmu chiang khawp mai ti rawh u. Mahni tlin lohna a lo lang lian a. Simna leh a hnena a inpek duhna a lo lian thin a ni. Hei hian Pathian duhzawnga inthawina nung leh thianghlima ringtu-ah rah a chhuahtir thin a ni. Awle tawp berah chuan a khaikhawm nan chuan heti hian han ti ta ila, Thlarau Thianghlima harhna hi engtin nge tun kan ABC khawmpuiah te pawh hian a lo thlen ang? Kan sawi tak ang khan kuminah hian kelkang harhna leh a a zenawi ken tam tak te pawh kan hmuin kan hria a, kan chhim bawk a. Mahse hetiang zawng hian ngaihtuah ta ila. Lalpan a Thlarau Thianghlim chu min chantir a ni. Lal Isua ringtu zawng zawng te chu zaninah hian Thlarau zakhamna kan nei a, a Thlarau Thianghlim chu min chantir a ni. Chu chu chhem ala. Keimahnia sualina lo khuh tawh thin te chhem kianga nun inbing bileta chhem alh thar leh turin Thlarau Thianghlim a harhna hi keimahnia rawn tan turin Lalpa i dil ang u. Tichuan, midangah ni lovin keimahnia bul rawn tanin Thlarau Thianghlim a harhna hi a lo thleng thei dawn a ni. Thuchah kan sawi te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. ka nuam.